Sut lo anchhia bung thumna inrochun anchhia te. Anchhia hi inrochun theih a ni. Chhuan khat atangin chhuan dang zela inhlan chawn zel theih a ni. Hemi bungah hian engtin nge anchhia te inrochun a nih thin tih Bible zirtirna atangin kan thlir ho ang a, chung anchhe nih phung te engtianga chapchar tur nge tih te kan sawi ho dawn a ni. A pakhatnaah chuan thlahtute sualna. Kan thlahtute sualna hian kan nunah chhiatna rapthlak tak a thlen thei a ni. Mihringte chu kan insualin kan inhuah a, kan inhngirngho fo thin. Chutiang nunphung leh awmdan chuan chhungkaw bikah emaw chhungkaw thlah kal zelah an chhiah a hnutchhiah duh hle a ni. Setana rawngbawlna inhnamhnawih thin te hian inrochun thil pawimawhna chu an hre chiang khawp mai. Chhungkaw pakhat chungah an chhia an thlenin an chhia chu an thlah kal zel te chungah a awm zel turin an ti ngei ngei thin. An duhthusam ber chu mimal pakhat chauh ni lo, an chhungkaw thisen zawmpui zawng zawng tih chhiat vek kha a ni. Chhungkua an inthlah chhawn anga kan ngaih, rilru lam buaina leh taksa bawrhsawmna eng emaw natna bik ang te hi kan sawi tak an chhia ang chi kha a ni duh khawp. Inchhungkaw thlah kual chhungah eng emaw harsatna thuhmun chenchilh tlat che a awm em? Nupa inthenna, mahni thisen zawmpui hnai vai tak, mipat hmeichhiatna hmanpui ang te, retheihna te, mahni inthunun thei lo khawpa thinurna ang te, rinlohna te, chenchilh tlattu che u a awm em? Harsatna thuhmun inbuaipui fur a nih chuan inchhungkaw thlah kual chhungah an chhia a lo awm ru reng em tia tih tak zeta Pathian i dawr a ngai tihna a ni. Keini America rama chengte hian inrochun nihphung leh awmzia hi kan bosal ta khawp mai. Bible erawh chuan chhungkua leh inrochun thil hi Pathianin a ngaih pawimawh tih chiang takin min hrilh a, heng Bible changte hi lo en ila. Deuteronomy bungli chang kua leh chang sawm. Eng pawh ni sela, fimkhur ula, ngun takin invawng phawt mai rah u. Chuti lo chuan in mitin a thil hmuh te chu in theihnghilh anga, in dam chhungin in thinlung ata a bo dah ange, in fate leh tute zirtir rawh u. Tin, Horeb tlanga Lalpa in Pathian hmaah in din a, Lalpan ka hnena mipuite chu min kohkhawm sak rawh leilunga an zir theih nan leh an fate zirtir turin Ka thute ka lo hriattir ange, mi tih ni pawh kha in theihnghilh dah ange. Tin, Deuteronomy bung ruk chang ruk leh chang sarih. Tin, heng thu, vawiina ka pek cheu hi in thinlungah a cham reng anga, in fate thahnem ngai takin in zirtir anga, in ina in thut lai te, kawnga in kal lai te, in mut lai te, in thawh hun tein in sawi thin tur a ni. Exodus bung 20 chang ruk, Kei Lalpa i Pathian hi Pathian thik thu chhia, pa te khawlohna avanga fa te hrem thin, mi hawtute chu chhuan thumna leh chhuan lihna thlenga hrem thin ka nih hi. Deuteronomy bung 30 chang 19, In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rah u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nen. Heng Bible changte Pathianin thil inrochun hi a ngai pawimawh a ni tih tichiangtu Bible thu tam tak zingah a then a zar chauh a ni. Keinin thil inrochun nihphung leh awmzia hriatthiamna kan bosal tak avang hian Pathianin a theihnghilh ve ta tihna a ni ngawt lo. Hemi pawimawhna hi Pathianin a la thlauhthla reng reng lo. A nihna takah chuan kan hria emaw, hre lo emaw, he zirtirna hi bul thuta hmangin Pathian hi a la che vel reng zawk a ni. Satana leh a chhiahhlawh te pawhin thil inrochun awmze lairil leh a pawimawhna hi an la theihnghilh lo. Hemi thuruk avang hian Kristian tam tak chu dinhmun him lo deuhah kan awm phah a ni. Tunhnaia Focus on the Family pawlin survey zirchianna a neihah chuan Kohhran tam berah hian chhungkua za zela sawmngai hmeithai emaw, patung in emaw a enkawl zu lo ni reng a. Naupang tam zawk hian an nu leh pa a tu emaw zawk chauh an hria a, chhungkaw kehdar leh kawppui thlak thlak ang chi hian inrochun chungchang ngaih pawimawhna a ti dal riai riai a, mumal taka chhungkaw intlahchhawn zelna khaidiat a ti chingpen a ni. Kan pi leh pute chanchin leh nun dan kha kan zinga thenkhat chuan kan hre awm e. An nu leh pate chanchin leh chhawng chu kan zinga tlem te tak tak chauhin kan hriain a rinawm. Dan ranin kan chhungkua theuh lo chawr chhuah dan bul bal tak hi kan hre mang lo hlawm. Miin Pathian thu hi a zawm a nih ngat chuan hun kal tawh an thlahtute chanchin taima takin an fate an hrilh thin ang a. A bik takin malsawmna leh anchhia hmanga Pathianin an thlahtute a lo kaihhruai dan leh zilhhauh dan zawng zawng te chu an tu leh fate an hrilh thin dawn a ni. He mahni chhungkaw chanchin hriat lohna hian kan nunah nasa takin a nghawng a nei mek a ni. A hmasa berah chuan kan thlahtute nuna thil thleng tawh atangin a chhia pawh a tha pawh eng pawh kan zir thei lo. Kan rinna pawh kan thlahtute nunna Pathian hnathawh ropui tak kan hriat rengna a innghat leh rem chhoh a ni hek lo. Chu bakah chuan an sualna te avanga anchhia kan rochun te pawh kan hre thei lo bawk. Tichuan, kan thlahtute bawhchhiatna ngaiah pawk bawhchhiahin an chi turah buaina ang bawk chu kan seng ve leh thin a ni. Hemi chungchang zirtirna hi chiang takin Leviticus bung 26 ah kan hmu. A rawngbawlna an hawisan chuan chhiatna rapthlak tak tak an chungah lo thleng dawn tih Israel fate chu Pathianin a hrilh a. Chung chhiatna lo thleng tur a sawite chu Cham, Khawkheng, anmahni runtu sipai kut a thihna, a dam chhunte pawh ram dangah sala hruaiin an awm ang. Heng chhiatna zawng zawng a thlen kim hunah pawh a dam khawchhuakte buaina chu a inṭan dawn chauh a ni. Leviticus bung 26, chang 38 leh 39. Hnam dangte zinga inboral anga inhmelmate ram chuan a ei zo vang che u. Tin, in zinga mi la awm chhunte chu inhmelmate ramah an khaw lohna avangin an hmuih telh telh ang. An pi leh pute chuan an khaw lohna te an hmuih phah ang a, anni pawhin an hmuih phah ve bawk ang. A dam khawchhuak te pawh an thlahtute sual avanga tih riral in an awm dawn a nih chu. Tunlai hunah pawh an pi leh pu te sualna avanga riral an ni tih hre lova riral ta khi engzat tak awm ang maw? An thlahtute sualna avangin hnam pum anga tihchhiat te pawh an awm mek a ni. Tunlai hun atana entirna lo thlir ho ta ila, Africa rama Rwanda-ah khuan hnam pakhat chu hnam dang lakah rawng takin a che vak mai a, mi sang tam tak an kutah an thi a ni. An rahbeh hnam pakhat chu Zaire ram kulhah inhumhimna zawngin an ral tlan a, chumi hmuna ral tlan ho riahbukah chuan mi sang tam tak tuihri natna cholera avangin an thi leh a ni. An thlalak zawng zawng CNN-in film anga a tihchhuah chuan khawvel pumpuiin rapthlak leh mak tiin a thlir a ni. Rahbeh-a awm hnam chu Rwanda-ah chuan hnam chak leh thil ti thei tak dinhmunah an rawn ding chho leh ta a. A hmaa anmahni ti duhdahtu hnam chungah chuan hlei an rawn len ve leh ta thung a, thisen chhuahna rapthlak tak a thleng leh ta a ni. Chung hnam ho pawh chu Zaire ramah inhumhimna zawngin an ral tlan ve leh ta thung a ni. Kum 1995 February thlaah African hnam zinga thusawi tura Ivory Coast ram pana kan thlawh laiin European chanchinbu pakhat kan chhiar a, chung hnam pahnih ral tlanbuk, refugee camps, tlawhtu chanchin thar la kawmtu pakhat hian thu ngaihnawm deuh a ziak a. Chung ral tlan ho a kawmnaah chuan zawhna pakhat, Rwanda indona chu a tawp tawh sia, in ramah kir lehin in chipui ni lo te nen khan inrem takin in cheng ho thei ang em? tih chu vawi eng emaw zat a zawt a, tu pawh mai chuan, Teuh lo mai, kan chipuite thisen chhuahna phuba kan lak hma loh chuan he mite chi nen hian inrem takin kan cheng za thei tawh lo vang, tiin chhanna thuhmun an pe vek a ni. A zual zapui vai len hlo tih ang deuhin thisen chhuahna a la inmung chhah hle a nih chu. Chung raltlan buka awm ho te chuan an thil tawn rapthlak tak atang chuan chi leh chi indona chuan hlawkna chhe te mah a nei lo tih an zir chhuah ngei i ring ang tiraw? An pate leh an thlahtute sualna chu an ching fel lo va, chuvangin an thlahtute bawhchhiatnaah chuan tih riralin an la awm chhunzawm zel dawn a ni. Setana lalramah hian thisen chuan thisen vek a phut a, inthahna hi a tawp thei reng reng lo. Ivory Coast-a rawng kan bawl lai hian Liberia ram atanga lo haw hlim Kristian thenkhat kan tlawh zawk a. Liberia ramah pawh chi leh chi indona a lo chhuak ve tho chu niin, chutianga an hmelma hnam hoin an chhungte an that lai chu thlir luih tir an ni a, anmahni leh an chhungte chu Kristian an ni vek. Nimahsela an thlahtute khawlohnaah chuan eiralin an awm mek a ni. Africa khawmualpui pumpui zepui ber chu chi leh chi indo a ni. 1995 ah khan Kenya ramah pawh chi leh chi indona leh thisen chhuahna a inṭan ve leh a. Chanchin thara kan hmuh angin Somalia ah pawh hetiang bawk hi kan hmu. Africa rama chengte hi an thlahtute sualna atang hian an la fihlim tak tak thei lo a ni. Chitin mai khu thlarau sual Pathian hian a awp tlat niin a lang. Thlarau sual hote hian mihring hi an haw em em a, Thah chi mih vek an duh a ni. Chuvang chuan Africa ram chanchin chu chi leh chi inthahna, inphaman reng leh thisen chhuahna chanchinin a khat reng a nih hi. Kristian te tangruala an sualna chi hrang hrang ramhuai an biak te, an thlahtute hun atang tawh a tun hun thlenga anmahni inkara inhuatna leh inhmelmakna avanga inchhira tih takzeta Pathian an auh loh chuan, An thlahtute bawhchhiatna avanga anchhia anmahni chenchilh tlattu khu an nun atanga lak kian a ni ngai lovang. Kristian leh Kristian lote pawh ang khat vekin tihhlum an ni. An thlahtute bawhchhiatnaah chuan an ṭawih ral mek a ni. Leviticus bung 26 chang 34 ziak ang khan. Hetiang ang buaina tho hi America-ah pawh a awm. Khawpui liana lu tihaitu ber chu misual pawl inkara indona leh tharum thawhna hi a ni. A tam zawk hi mihang leh mihang inkar a ni deuh ber. Eng nge chhan? Anmahni mihang leh mihang inkara inchem harna awm kha America ramah hian an chhawm nun zel vang a ni. Misual pawl, gang, pakhat hi chi hnam khat an ni tlangpui. Heng mi duhawm tak tak te hi Africa ramah awm kher lo mah se. A lem chuang lo. An thlahtute bawhchhiatnaah chuan tih ri ralin an la awm mek zel a ni. Pathian chu fakin awm sela, a chinfelna a awm e. Kan sual man bat zawng zawng pe tlak vek turin Isua Krista chu Kraws-ah a thi a ni. Tin, heng an chhia inkhaidia chhawng zel kan chhut chah theih dan tur a thu hmangin Pathianin chiang takin min hrilh a ni. Leviticus bung 26 chang 40 atanga 42. Ka chunga an sualna avang leh an khawlohna leh an pi leh pute khawlohna leh mi kalh zawnga an awm avanga kei pawh anmahni kalh zawnga ka awm a, an hmelmate rama ka awm tir te chu an phat loh vanga an thinlung tan loh chu an intihhnuai a, an khawlohna avanga hremna chu an pawm chuan Jakoba hnena ka thuthlung chu ka hre reng ang a, Isaka leh Abrahama hnena ka thuthlung te pawh ka hre reng ang a, tin, ram pawh chu ka hre reng bawk ang. I pate sualna avang leh i pi leh pute sualna avangin Pathianin hrem hmunah a tir chiang em? Tir lo ang. Amaherawh chu Isua Krista kaltlanga i chinfel hma loh chuan an sualna leh chumi rah chhuah an chhiate chuan i nun chu a zar buai ngei ngei dawn a ni. I thlahtute sualna atang chuan engtin nge i inthiar fihlim thei ang? Sual puangin i inthiar fihlim thei a ni. Heng sualna te Pathian hmaa sualna a ni tih chiang taka hriat a pawimawh. Johana pakhatna bung khat chang kua. Chumi hnuah chuan i thlahtute sualna atanga thiar fihlim hmiah tur chein Lalpa hnenah dil ang che. Thuthlung hlui ngun taka i chhiar chuan an zinga harhna a lo thlen apianga Hebrai hovin an tih thin chu an thlahtute sual puan a ni tih i hmu chhuak ang. Nehemia hunah mipuiten enge an lo tih en ta la. Jerusalem hualtu kulh chim rem tha leh tura mipuite chawk tho turin Pathianin Nehemia chu a tir a, mipuite chu sualah leh hlawhchhamna an tlu a ni. Kum 70 kalta an pate leh an thlahtute bawhchhiatna sal ni tura mantira an awm phahna sualah chiah chiah khan an tlu ve leh a ni. Harhna an mamawh. An nun delhtu rorelna an chhia chu chawi kan saktu an mamawh a ni. An thil tih hi han en teh le. Nehemia bungkua chang khat atanga chang thum. Chutichuan, chumi thla ni 20 leh ni li ni chuan Israel-a thlahte chu chaw ngheia sai puan sena lei kai luamin an kal khawm a. Tin, Israel hnam chu hnam dangte lakah an inti hrang a, an ding a, an sualnate leh an pi leh pu bawhchhiatna thupha an sawi a. Tin, mahni hmun hmunah an ding a, chumi ni hmun lia thena hmun khat chhung chuan Lalpa an Pathian dan bu an chhiar a. Tin, hmun lia thena hmun khat dang chhung chuan thupha an sawi a, Lalpa an Pathian an bia a. Zawlnei Daniela kha chuan he thil hnihphung hi a hrethiam. Daniela chuan a la dam chhunte chu an saltanna atanga Jerusalem-a an kir leh hun a hnai tawh tih a hria. Anchhia chu hlihkian hmasak a ngai tih pawh a hre kiau a ni. Simna atang chauhin hlihkian thei a ni. Khawngaih takin Daniela bungkhuai hi hun engemaw ti chhung han chhiar rih la, simna tawngtaina mawi tak Daniela'n a chham chhuak tih i hmu ang. A then a zar chauh lo tarlang ila, Daniela bungkua chang 60 leh 70. Aw Lalpa, ka ngen a che. I felna zawng zawng avangin i thinurna leh i thinrimna chu i khawpui Jerusalem, i tlang thianghlim atang chuan kir sela, kan sualte avang leh kan pate khawlohna avangin Jerusalem leh i mite kan vela mi zawng zawngte zingah sawichhiat a lo ni ta. Chuvangin, Aw kan Pathian, tunah hian i chhiahhlawh tawngtaina leh dilna te hi ngaithla la. Lalpa avangin i hmun thianghlim ram tawh chungah chuan i hmel ti eng ang che. Ezra bungkua ah pawh Israel faten anmahni sual leh an thlahtute sual an puan thu kan hmu. An pate sualna leh anmahni khawlohna avanga tih riral an nih zia hi Ezra hian a chiang hle. Ezra rilruah chuan pate sual leh fate sual chu nghet takin a inzawm a ni. Vawi khat chauh, Ezra bungkua pumpui hi chhiar chhuak dap turin thurawn ka pe nawn leh duh che a ni. He a tawngtaina thu hi chang khat chauh lo tar lang ila, Ezra bungkua chang sarih. Kan pi leh pute chenin tun thleng hian kan thiam lo let der a ni. Kan bawhchhiatna avangin kan lalte, kan puithiamte nen ram dang lal man te, khandaia thah te, sala tan te, rawk te, mualphona te kan tawk a, vawiina kan awm ang hian. Pathian thuin a chhinchhiah dan kan en chuan Pathian hian chutiang ngai inchhir ngawih ngawih tawngtaina chu englai pawhin a ngai hlu a, harhna thlenin Israel-te hnenah hamthatna a thlentir phah fo thin a ni. Thlahtute sual chungchanga sual puan tawngtaina leh sual sim tawngtaina avang chuan ram leh a chhunga chengte nuna anchhia chu laksawnin a awm ta a ni. Vanduai thlak takin tunlai hunah hian an sualna te hre tur khawpa thlahtute chanchin hre chiang chu mi tlem te tak tak chauh an ni. An hria emaw, hre lo emaw, an thlahtute sualna chuan an nun a zar buai tho tho. Tunlai Kristian te hian thlahtute sualna in kan nun a la zar buai theih dan chungchang hi kan ngaihthah hmin der tawh. Thlahtute sualna puan a nih loha chinfel a nih loh chuan an hnen atanga anchhia kan ro chunchhawm zel laka tal chhuah kan tum hunah kan hlawhchham ta thin a ni. Chungin ro chun anchhia te chuan mimal, chhungkua, kohhran, hnam, khawpui, ram leh khawlai hmun bik emaw ah chhiatna a thlen thei a ni. Inrochhun chhawn, Anchhia-in chhungkaw thlah kal zel, a zui dan leh chumi chhungkua a mimal pakhat nunna chhiatna a thlen dan entirna atan lo tarlang bawk ila. Kei, Rebecca-i hian thian hmeichhe pakhat hun engemaw ti chhung lehkha thawn thin ka nei a, Kristian inpe thuk tak a ni a, thinlung zawng zawng a Lalpa rawngbâwl thin a ni. Thla engemaw zat kal ta ah khan chu ka thiannu Sandy hnen atang chuan lehkha thawn ka dawng a, A chhan a hriat chhuah theih si loh hian a taksa chu natna khirh takin a tlak buak tih min hrilh a. A lehkha thawn ka chhiar chuan ka thinlung chu a na vawng vawng mai a ni. A nat dan a sawi chu pancreas cancer lan chhuah dan chiah chiah nia lan vang a ni. Ka phone ta nghal a, chumi ni chuan a doctor hnenah kalin a pum vel CAT Scat scan result a va lam a ni tih min hrilh a, a scan a an hmuh chhuah danin a pancreas ah bawk lian tak a awm a, chu chu cancer a nih duh hmel tih an lo hrilh a. A tuka damdawi ina luh a cancer a ni em tih finfiah nan biopsy tura zai an lo chawh a. Pancreatic cancer chutiang dinhmuna ding tawh chu hmuh chhuah a nih atanga chhutin thla thum atanga thla ruk vel an dam tlangpui a ni. Tidam turin a enkawlna tha engmah hmuh chhuah a la ni bawk si lo. Sandy chu a thih leh dam chungchangah Pathian remruatna chiang taka hriatna a nei em tih ka zawt a. Ani chuan, He zawhna chiah hi kei pawn Lalpa ka zawt ve mek a ni. Mahse, tlang takin chhang ta chei la, na ka ngah lutuk a ka ngaihtuahna a buai bawk si, a bik takin ka pasal hian a veiin a tuar bawk si. Chuvang chuan Lalpa min chhatna chiang takin ka hre hlei thei lo a ni. Eng pawh ni sela, chhungril takah hian a tana ka hnathawh hi thawh zawh a la ni lo tih ka hria tiin min chhang a. Sandy, i thinlung Lalpan a hria a, a duh zawng tih i duh a ni tih a hria. Chutah chuan chawl phawt mai rawh. Tun maia hruaihaw che hi a duh dan a ni tih hriatna mumal tak amah Pathian hnen atanga i dawng lo a nih chuan thihna hi theih tawpin i do let tur niah ka ngai, tiin ka chhang a. Sandy chuan, Ih maw, Rebecca, kum tam tak chhung chu kan chhungkaw chungah hian cancer nana an chhia hi a awm tih ka hria asin. Ka chhui hlat thei berah pawh kan chhungkaw a thi reng reng cancer vanga thi vek an ni a, kum la naupang tak taka thi an ni deuh vek lehnghal. A tlangpuiin thin leh pancreas cancer a ni deuh vek. Keimah nun bik atan chu an chhia chu ka ti chhe tawh emaw ka ti a, mahse tuna lan dan chuan ka hlawhchham let der a nih hi. Eng nge chhan ka hre lo, he an chhia ti chhe tur hian Krista thil tih theihna nei tur chu ka ni asin mawle, a ti hnual raih a. An chhe lo chhuahna bul a hria em tiin Sandy chu ka zawt a, ani chuan hre lo, ka hre miah lo. Hmuh chhuah tumin theih tawpin ka bei tawh a, mahse ka la hmu chhuak thei lo. An chhia a ni tih Lalpan min kawh hmuh a, kan chhungkaw pumpui a fan chhuak tih hi ka hriat chin chu a ni mai tiin min chhang a. Thlarau Thianghlimin thlahtute sual puan pawimawh zia Daniela nen min zirtir lai mek a ni a, chu thu chu Sandy chu ka hrilh ve nghal a, a bik takin Leviticus bung 26 thu chu ka sawi uar a. Chu cancer an chhia chu inrochun thil nia ka rin avangin Setana hian an thlahtute sualna avangin dan ang thlapa an chhe lawh theihna chanvo an chhungkuaah a nei a nih duh hmel khawp mai. Min thlahtute sualna zawng zawng chu lo hre ta lo ila engtin nge ni ang? tiin Sandy chuan min zawt a. Kan chhungkua hian mipat hmeichhiatna kawnga awm duh dahna leh nupa inthenna chungchangah hian chanchin kan nei nasa tih ka hre chiang a. A nihna takah chuan kei hi inthen lova inneihna vawnghim chhun ka ni mai. Chu pawh Isua ka neih vang a ni. Kan chhungkuaah hian Kristian kan awm mang lo, a tih chhunzawm a. Sandy chu Lalpa hma a chhingchhi a, amah thlahtute sual a hriat apiang puang tur leh a hriat chian loh te pawh ngaihdam dil turin ka hrilh a. A thlahtute sual atanga Isua thisen hlu takin a thiar filhim hlauh theih nan Lalpa hnena tawngtai a mamawh a ni. A dawtah chuan chu anchhia chu amah Pathian hnen a mi a nih chuan la kiang turin a dil leh bawk ang. Chumi hnuah chauh Setana hmachhawn turin a inpeih thei tawh ang. A thlahtute sual a puan hnuah chuan Setana'n ama chungah leh a thlahtute chungah cancer anchhia hmanga dan anga beih theihna a neih tawh dawn lo a ni. Cancer anchhia chu zawp ral vek tura Isua Krista hminga thu pek chu a tih mak mawh a ni. Heti hian thurawn ka pek belh bawk a, amah leh a pasal chuan lungrual takin amah Sandy chu hriak an hnawih ang a, a pum vel leh a natna lai takah hriak chu hnawih tur a ni. Hriak hnawih pah chuan Anchhia nena inlaichinna nei thlarau sual hote chu Isua Krista hminga amah chhuahsan turin an hrilh nghal bawk ang. Thlarau sual a pen Kristina tu leh bawk siamtu chu Isua hminga chhuak tura thu pe turin ka hrilh a. A tawp berah chuan a taksa cancer in a tihchhiat tawh zawng zawng te tidam tura Lalpa hnena an dil a ngai tih ka hrilh bawk a. Heng zawng zawng hi Sandy chuan chumi zan chuan a ti nghal vek a, a tuka zaina hmuna an hruai luh chuan doctor te chuan bawk cat scan a an hmuh kha a sul hnu lamin an hmu ta miah lo a nih chu. A pancreas a lawn avang erawh chuan a lo vung ve deuh a, mahse engmah hre lo dang a awm lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlahtute sual chinfel loh avanga damna chang ta lo Kristian hi engzat tak awm ang maw? Kristian te hian inrochun awmzia hi theihnghilh bin der tawh mah ila Setana hote chuan an theihnghilh ve lo. Inrochun chungchanga Pathian remruat nei Setana hian a hre chiang a, a chhawr tangkai hle a ni. Hemi chungchang ngaihtuah lo thei lova kan awmna chhan chu kum liam ta maiah khan tleirawl pakhat Annie tiin ka sawi mai ang chu chu A naupan lai atanga an inchhuahsan hnu kum 19 a nih thlengin puithuna serh leh sangin a tihhrehawm hrep tawh thin a ni a. He tleirawl chhanchhuah ka tumna atang hian inrochun an chhia hi ka ngaihven phah ta a ni. Annie hi Europe khawmualpui lal chhungkua pakhat apiang leh sei lian a ni. Min hrilh danin a thih hma lawkin a vawn that tlat tur leh nakina ama fanu hnena a la hlan chawn tur Thil chi hrang hrang a nun a pe a, chung thil a rochun zinga mi chu eng pawh a tih bo va, miin an tihchhiat a rem tih vaih chuan a thih phah dawn a ni tiin a nu chuan a hrilh a ni. Chung thil a pek te chu eng nge a pawimawh em em chhan Anne-in a zawh chuan an chhungkaw thil tih theihna chhawm nun zelna a ni tiin a nu chuan a hrilh a. He thil tih theihna hi lal chhungkaw nena inkungkaih tlat thlarau sual hnen atanga lo kal a ni. He lal chhungkhua hian chhuan tam tak chhung Satana biain a rawng an lo bawl tawh thin a lo ni. A nihna takah chuan Annie hian chhungkaw inthlahchhawn dan ziakna thingkung lem, savuna ziak, mawi taka chei, kum zabi 15 na daih tawh a mi a nei bawk a. He nulai an chhungkaw zinga Krista pawm hmasa ber a ni. Annie chuan min hmu tura a lo kal chuan chung bungrua te chu a rawn keng hlawm a, a mal malin chung bungrua chungah chuan a tawngtai a. An inrochun chhawn zelna khaidia chu chhu chatin an chhia a fun tel theih zawng zawng te pawh chu a chhu chat zel a. Meia kan hal lai chuan chung thil nena inzawm tlat thlarau sual ho te chu Isua Krista hminga chatuan a, a nuna ta inthiar fihlim turin Annie chuan thu a pe bawk a. Chung bungraw zinga mit la ber mai chu an thlahtute zinga United States, America a pem lut hmasa ber hnena khua leh tui nihna certificate an pek chu a ni. Kum 1950 a mi daih tawh a ni a, an vua leh vang tuni USA awm mek hote hnena an chhungkaw thil tih theihna chhawm nun zel nih theih nan chu certificate chuan pawimawhna nasa tak a nei a ni tih chu uar takin a nu chuan a fanu Annie chu a hrilh nghe nghe a ni. Chuti taka a pawimawhna chhan tur awm chu ka hrethiam mai lova, ka tawngtai a, a chhan min hmuhfiah tir turin Lalpa kan dil a, kan pahnih chuan a rualin Pathianin min hmuhfiah tir ta a ni. Chu khua leh tui nihna certificate chu an chhungkua nena inkungkaih tlat thlarau sual ho ten dan ang thlapa America rama an luh theihna tura kawng hawngtu zu lo ni reng a. Hetiang zawng hian a hmain ka lo la ngaihtuah ngai reng reng lo. Anne-in a thlahtute certificate a ha lai chuan ramhuai hote chu amah kalsan turin thu a pe chauh ni lovin an chhungkaw awmchilhtu ramhuai ho chu chatuan atan America ram chhuahsan turin thu a pe bawk a. Chumi hnuah chuan an lo luh tawh ngai lohna tura chu luhka chu khar tlat turin Pathian chu a ngen zui nghal a ni. Kum tam tak liam ta chhung khan chhungkaw engzat tak America ramah hian pem lut tawh ang maw? Mimal tinin khua leh tui nihna an neih rualin an chhungkaw chenchilhtu thlarau sual hote tan dan ang thlapa pem luh theihna kawng a inhawng ve nghal tihna a ni a. America rama Kristian te hian Pathian lam thil ni lo an inrochun thil te hi khunkhan taka tiboralin thlahtute atanga an chhungkaw chenchilhtu thlarau sual hote America ram atang hian hnawtchhuak ta sela eng ang taka danglamna thleng ang maw tiin ka ngaihtuah fo thin. Pahnihna, Setana hnena inpumpekna sut. Setana hian naupangte hi a duh ve teh asin. Setana rawngbawltu an ni emaw, eng thlarau sual Pathian betu an ni emaw, nu leh pa te hian an fate leh an tuchhuan lo awm zel turte hi Setana rawngbawlna atan an hlan deuh zel thin. Kristian pawh, Kristian lo pawh, nausen hlan hi chu biakinn tina neih thin a ni. Kristian lo biakinah hlan emaw, Baptist emaw i ni tawh em? I nih tawh chuan, Setana rawngbâwl tura hlan i ni tawh tihna a ni. I thlahtute zingah Setana emaw, ramhuai pathian emaw rawngbâwl an awm em? I nu leh pa emaw, Setana bepawl, Masons emaw, The Shriners member an ni em? Chutiang a nih chuan, Setana emaw ramhuai Pathian Setana tih nena in ang reng, rawngbâwl tura hlan i ni tawh tih ringhlel lo mai rawh. Naupang emaw nausen la piang lo emaw Setana rawngbâwl tura hlan a nih hian dam chhunga Setana rawngbâwltu rinawm ni tura naupang chu buatsaih turin thlarau sual ho hnenah mawhphurhna pek an ni thin a ni. Eng atana hlan nge an ni tih tawngkaiin sawi chhuah ni kher lo mah se, thil nih phung chu a chunga kan sawi ang khi a ni tho tho. Entir nan, Mormon kohhrana naupang hlan an nih chuan an dam chhunga Mormon ruh tak an nih theih nan, zawlnei ho thlarau thil tih theihna chu a taka changtu an nih ngei theih nan duhsakna hlan an ni thin. Pawl hrang hranga member ten chhia an cham hian an pawl rawngbawltu ni tura an fate leh an thlahte hlanna a tel zel a ni. Chumi awmzia chu an fate leh an thlah lo awm turte kha thlarau sual Pathian hnenah an hlan tihna a ni. Setana hnena hlan nen a thuhmun reng. America rama Indian ho fate pawh hi an Pathiante hnenah hlan an ni. African hnam hrang hrang zingah pawh a nia khawvel ram hmun tinah a ni. I nu leh pa emaw, in thlahtute emaw zingah hetianga inhnam hnawih tawh thin hi an awm em? An lo awm a nih chuan nangma nun ngei pawh Setana emaw eng pawl emaw intel khawma inhmukhawm thin ten a rawng an bawl Pathian hnenah an hlan tawh che tihna a ni. Chutianga hlan tawhin Isua Krista lal leh chhandamtua a pawm hian a hma thlarau sual hnena hlan a lo nih tawhna kha chiang takin a chhu chhe ta tihna a ni. Setana hnena hlan a nihna hlen chhuak thei tura amah enkawltu ramhuai ho tan chuan phatsantu a lo ni ta a nih chu. Chawp leh chelin chung thlarau sual ho chuan chhiat rupna an chhia an rawn tir nghal thuai thin. Hei hi chhinchhiah rawh, thlarau sual ho thu rolum chu hetiang deuh hi a ni. Mihring chu hlan a nih tawhna dinhmunah phuar beh theih a nih tawh loh chuan tichhe hlen hlauh turin thlarau sual hovin an bei tawh mai tur a ni. Kristian tam tak Krista an pawm hma zawnga an nun tluang taka kal kan kawm nual tawh. An han pian tar chiah khan an nunah engkim a chhe thei ang berin a thleng ta tlat mai a. An rilru a buai a, engvanga heng thil rapthlak tak tak hi an nuna lo thleng nge a nih an hrethiam thin lo. Pathian rawngbawla zui fotu tuarna a ni e tih hi hrilhfiahna an hriat tlanglawn a ni fo. Hetiang zawnga hrilhfiahna hi pawm turin kan tuan rang mah mah thin. Tih duhdahna thenkhat hi chu pumpelh theih loh a ni. Amaherawh chu a tam zawkah hi chuan harsatna awm chhan chu chhiatna thlen thei anchhia vang a ni fo. He anchhia hi tihchhiat vek theih a ni. Setana hnena hlan tawh niin i inhria em? Hlan tawh i nihna leh chhiatna an chhia chin fel dan chu hetiang hi a ni. Rahbi pakhatna, i thlahtute sual puang la, ngaihdamna leh tlenfaina Lalpa hnenah dil ang che. Lalpa chu i thlahtute khawlohna atanga thiarfihlim vek tur chein dil ang che. Rahbi pahnihna, Urhsun takin Setana emaw a hote emaw hnena hlan i nih tawhna chu i hnawl a ni tih puang la, tunah chuan Isua Krista rawngbawlna i awm tawh a ni tih puang ang che. Rahbi pathumna, Hlan i nih tawhna ti nghet tura i nuna ramhuai awm zawng zawng Isua Krista hminga chhuak nghal turin thu pe ang che. Rahbi palina, hlan i nih tawhna i sut avanga chhiatna thlen thei an chhia. I nun buan mektu chu Isua Krista hmingin a thuneihna a ding nghetin chhe nghal turin thu pe rawh. Rahbi pangana, ramhuai chhiatna thlentu an chhia nen inkungkaihna te chu chhuahsan nghal tur chein Isua Krista hmingin thu pe ang che. Tun hnai maiah he zirtirnei hruaitu dinhmuna ding Kristian mi tlem te te nen kan zir ho va, an zavai mai chuan an mimal nun theuhah hlanin an lo awm tawh a ni tih an hre chhuak ta a. Kan zir zawh chuan hlan an lo nih tawhna chu tuna chhiah nghal thuai an duh ta theuh mai a, an zavai hian Kristian chak, fingvar leh inpe tak tak vek an ni tih kan chhinchhiah ka duh a ni. A hnua thil lo thleng chu mak kan ti hlawm ngei mai. An thlahtute sual an han puang ṭan ta a, chutah an nuna bet tlat tawh inhlanna chu sut tumin an han bei ta tak tak mai a. Mahse, chuti maia sut theih a ni lo tih an hmu chhuak thuai a, a ngaihna hre lovin an hawi hai ta reng mai a. Thu eng emaw sawi chhuah an tum ve leh an ngaihtuahna chu a mang vek zel a nih chu. A then phei chu an lei a inherh tlat a, tawng tha thei lova an dang awk a awm tlat bawk a, thu mawl mang tak pawh an sawi hlei thei ta tlat lo a nih chu. An zavai mai chuan hlan an nih tawhna sutna tur Isua hminga cham tur thu tlar khat lek pawh an ngaihtuah chhuak zo lova, a hma lawka sawihona Hun kan neih lai kha chuan an hriatna belhchhah tur thil kan sawi atanga thui tak tak an ngaihtuah chhuak zung zung thei lawi si a. Anmahni vilvalhtu ramhuai ho chuan inhlanna leh an chhia tih chhiat tuma an beihna chu nasa takin an lo do let ve tih a chiang khawp mai. An indona mual chu an rilru chhungah a ni. Korinth hnih bungsawm chang thum atanga chang nga ah kan hmu. Heng Kristian hruaitu ho hian nasa takin an bei a, ramhuai inrawlhna chu Isua hminga phuar an nih theih nan thu an pek a ngai a. Inhlanna leh anchhia sut tura an sawi chhuah tur thu chu a intahtawlin kan lo hrilh zel a, zalen tak leh harsa miah lovin an sawi chhuah zel theih hma chu kan sawi nawn tir tlauh tlauh a, chutianga an sawi chhuah pap pap theih hnu chuan ramhuai ho chuan an chhuahsan ta tih kan hre nghal mai a ni. Chutianga an nun rawn luh chilh thin ramhuai ho Isua Krista hminga phuar tura thupek an nih hnuah chuan an tawngtai zui a ngai a, an ngaihtuahna sawr bingin an duhthlanna ngeia an doda zui tlat a la ngai a ni. An zavai atan an la tawn ngai loh thil thar danglam tak a ni. An nuna chevel ramhuai ho thil tih theihna turu zia chu an ngaihtuah phak piah lam a ni. Isua Krista thil tih theihna hmangin an zavaiin chhuah zalen an ni ta. Pathian chu fakin awm rawh se. Pathumna, thlahtuten an thlahte tan anchhia an lo pawm tawhna. A chang chuan mi tam takin an nun leh an thlahte nun atan anchhia hi a ngial a nganin an lo pawm mai thin. Mathaia ziak chanchin tha ah a entirna tha deuh mai kan hmu. Mathaia bung 27 chang 24 leh hnih nga. Tichuan Pilatan engmah a ti thei lova a lo buai deuh deuh zawk tih a hriatin tui a la a, mipui ho hmaah chuan a kut a sil a, He mi fel thisenah hian ka thiang e, nangnin in tih tih in ti rawh u a ti a. Tin, vantlang zawng zawng chuan a thisen chu keimahni chungah leh kan fate chungah awm rawh se tiin an chhang a. Helaia an sei Pathian hnen atanga lo kal a nih a rinawm. Khami nia Pilata hma a ding Judate khan chu an chhia chu an duhthlanna ngeiin an chunga tla turin an thlang a, anmahni tan mai ni lo. An fate leh an thlahte chunga tla turin an thlang a ni. Kha hun lungchhiat thlak tak atanga vawiin ni thlengin kha anchhia khan Israel fate chungah tuarna sawisen loh a thlen ta a ni. Juda thlah zinga Isua Krista pawm tawh phawt chuan kha ni rap thlak tak Isua Krista khenbeh a awm nia an thlahtute sual kha an sim a ngai. Pathian hmaa inngaitlawmin chhuan tam tak daih he anchhia hi an mimal nun leh an chhungte lak atanga la kiang turin Pathian hnenah a dil a tul a ni. He anchhia pakhat atanga chhiatna lo irh chhuak hian Juda ho mai ni lo a aia tam zawk mah a nghawng a ni. A sawhkhawk hian khawvel pum a nghawng. Hei hi engvanga sawi nge kan nih? Kan sawi chhan chu tu pawh he anchhia tih hlawhtlin a nih theih nana Israel ho ti duh dahna leh tuarna chungchanga Mawhphurtu apiang chuan Pathian anchhia a khum vang a ni. He thu ngaithlatu a hmei a pa naupang tiamin hei hi ka zawt cheu a ni. Nangmah emaw, inchhungkua leh thisen zawmpuitu pawh Juda ho tih duh dahna ah in inhnamhnawih ve em? In bul vela miten an tih duh dah laiin nangmah emaw, inchhungkua emaw hnuchhawnin lehlam in hawisan em? Chutianga in lo ti a nih vaih chuan Pathian anchhia inkhum tihna a ni. Inchhira sima anchhia chu la bo tura Pathian in ngen a ngai tihna a ni. Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum. Tin, Lalpan Abrama hnenah chuan, I khaw lam ata leh i laichin hote zing ata leh i paina ta chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan, chi ropui takah ka siam ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawmna ni ang che. Tin, malsawm saktu apiang che chu mal ka sawm ang a, anchhe lawhtute chu anchhia ka lawh ang. Nangmahah chuan le hnam tin an la thaw veng ang, a ti a. Palina thlahtute sualna a awm chhunzawm zel. Thlahtute sualna hian mimal nun leh chhungkua a nghawng mai ni lovin hnam pumpui chungah a chhe zawngin nghawng nasa tak a nei bawk. Pathian thu Deuteronomy leh Leviticus a mite hi lo en ta ila. Deuteronomy bung 30 chang 19, In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nem. Leviticus bung 26 chang 39 atanga 42. Tin, in zinga mi la awm chhun te chu in hmelma te ramah an khawlohna avangin an hmuih telh telh ang. An pi leh pu te chuan an khawlohna te an hmuih phah ang a, anni pawhin an hmuih phah ve bawk ang. Ka chunga an sualna avang leh an khawlohna leh an pi leh pu te khawlohna leh mi kalh zawnga an awm avanga kei pawh anmahni kalh zawnga ka awm a, an hmelma te rama ka awm tir te chu an phat loh vanga an thinlung tan loh chu an intih hnuai a, an khawlohna avanga hremna chu an pawm chuan Jakob-a hnena ka thuthlung chu ka hre reng ang a, Isaka leh Abrahama hnena ka thuthlung te pawh ka hre reng ang a, tin, ram pawh chu ka hre reng bawk ang. Zu ngawlvei nu leh pa te hian zu ngawlvei fa an nei thin tih i ngaihtuah tawh ngai em? Hmuh atanga zir nungchang a nih piah lamah inrochun sual a ni bawk. Fate chuan an nu leh pa te sual chu hria a an simsak loh chuan anmahni ngei pawh chu a tawpah chu khawlohnaah chuan tlutin Pathian an chhia khawmin an tuar chhunzawm zel dawn a ni. Chhungkaw tam takah chuan nupa inthenna a tam hle. Hei hi chhuan pakhat atanga chhuan danga inhlanchhawn zel an chhia a nih ka ring. A nihna takah chuan an zirchianna nu leh pa inthen fate chuan nupui pasal then mai theihna chance za zelah 50 an nei a ni. An thlahtute sualna leh anchhia chu an la phur ta zel tihna a nih chu. I nun leh i chhungte nun chhui turin Thlarau Thianghlim chu tawngtaia i dil a ngai. I nuna sual puan ngai leh tlenfai ngaite i hmuh fiah a. Chung nena inkungkaih tlat anchhia te i chhut chiah vek theih nan i hmuh fiah tul te i hnena tarlang turin Thlarau Thianghlim hnenah dil ang che.